ninga February sang ni le som ni palia aizol leng pwe tangin tuna hian gawati vai gawati in kan kaldo na he leng pui airport po lo changkang to khop maya tin flight pani pathum lai te alo to hi avaro pui em Mizoram atanga kan han thlok chuak do mai te le Mizoram tanga kan han trum dia mai te hi mu anuamin athamuan thlak em ani tuna hian ke ni hi lengpui airport atang hian Guwahati atangin Delhi lam kan kaldo na tin kan thlo na hi via Guwahati ani wangin du angepa in kan thlok theidon lova Guwahati atangero hi chuanin tlaya kan thlok chuak dona Delhi hi darier le minisom nia tumtur kan ni ti a report kan don ani a tluang tapa pathian zara kan kal ni chuan darier le misom nia chuan kan thleng ei tura kan ngai ani amaro chu kan han thlok ta a hei kan han in da lut sapa yang chuan Guwahati chu kan han thleng ta timing tavin aizol atanga Guwahati hi kan thlenga nima sela Guwahati atanga kan thlok hi ahun taka thlok chuak mai ila Delhi hi achunga enge kan tiang airport chung lama hian chhum anasa a chung te awang chuan ni in an soya dare le mi som ni a tum tur kha dar kwale ti daya kan tum tamaya kan du aya ma in kan tum thei talwa kan don kan tum talawa chung te awang chuan Delhi a kan thlenna turanga te po khan in report kha kan pesual ta ni he kan pilot te po Guwahati tang kan chuak tur hi anin prepare vek towa hei tuna hian anin ruam han meka pilot ten lu to ke ni basin kan tlan lu ta te chuan thlona kan tlan lu kan kal lu thi thlona tang hian kan thlok chuak tur hi timing chu adik taka kan thlok chuaka amairo chu Delhi kan tum tur hi kan duang main kan tum thei talawa timing ang kan tum thei talawa an delay ya tiang chuan 8:20 atum tur kha dar ko nuwa kan tum ta hi apoi khop mai apoi hanti khan kan hotel khen na tur tia timing diklo kan pe ka wang khan ani mai atin min lo mok tu turte tam tak an oma khang te kha an tum anga min lo receive lawa kha apoi em ani ti lai kha kan soidu zoka chowang chuan time is money te pon tia hei tuna kan bongen dalia kan tum ta a chuma lo jing chuk maya heng te wang hian kan tum har ta ni ti kha min lo hriat thiam po kan ngaya min lo thlir tu te le min lo ngak lel tu te po khan min lo hriat thiam kan mamo tak zet ani ti kha kan thiam lo ni lovin flying ho po an thiam lo ni lovin kan bo ruak sir lawani ti kha kan soidu zoi ni ole tuna hian Delhi tangin kan chuaka Amritsar kan kala Amritsar tangin Hoshiarpur lama kan lut le ta a tiang chuan Amritsar kan kalkha Golden Temple te Wagah border Atari border ti te kha kan wa fangta India le Pakistan ho anin elna kan timaya flag hi an pot thla a an zara an la thla khang ho zong zong anin ti siak na te kha kan ronda in lo envekin kan ringa chuan BSF kan naw te an tang ve a chung an passing out parade te chu en touring kan kaldona tuna hian chung ting te po chu kan da langanga next video in lo endon nia tuna hian Hoshiarpura hotel nuam taka kan thlenga hei tuna kan thlenna hotela an decoration pon lam an lo prepare dan te in nei tur te an omani heng teng te po hi thei to pin lo chei meka chuta te po chuan hi thei ang atam video hei kan ronda ani a engponi se next video chuan BSF lampanga kan lutanga mizo mei chia BSF atang ve thei kha in lo clear don nia Wagah border khan BSF ho kha an ro pui je kan mu anga I an mei chia te po an ke parade an ke khai te kha asang em maya khang te po kha in lo clear anga discipline ro pui je te discipline that je te kha in lo clear vek don nia ole kan ronda le turte abul tanga top thlang in milo thir sak le vek turin kan ngien chewa hei tuna kan ronda hi
kan zin na abik takin Aizawl to Hoshiarpur Aizawl Delhi Aizawl Guwahati Delhi Amritsar to Hoshiarpur tangin chuan kan le to don ani ti kha kan soi lok ani in zawai chunga lom thu kan soya min lo subscribe min lo clear sak thin tu te in zawai chunga lom thu kan soi tak zet ani ole tu na hian Delhi tangin zingdar salia chan vea Amritsar lam panin kan kaldona kan chuang me ka train a hian he kan chuan na hi Satabi train antia executive class a kan luta ta hian ele in breakfast lunch engkim dessert thlangin anron provider atui mayan chola chu tiang chuan lim takin Amritsar thlangin puar takin min enkola min chom kan chuan chung hian kan limin kan puar kan tlai ani ti kha kan soi du ni ole tuna hian Amritsar kan thleng ta a Amritsar kan han thleng hi min lo lom he Punjabi palian tak te hianin anrin omani ti kan rin ve wangin tin keila hi kum somli liam ta khanin artillery Amritsar hian 237R field regiment a hian kalau tang to a kalau to a ka nuam ka ti maya he mun ka chua san te po hi kadu wanga chuak kani lawa atu lawanga kal san kani a ka ui ani ti lai ka soya hei kum somli nuwa hian Amritsar te kan mule te hi ka loma kan naw hi BSF a tuna hian atang ve a passing out parade an nei dona chumi passing out parade vathir saktur le va troi om tura khal kan nia chumi chu advantage la in Amritsar kan kala Amritsar hian Wagah border kan tia Wagah border ti hian Pakistan lam border ania keini India lamatan chuan Atari border ti ania chumi huna chuan parade kan vathira nuam takin hun kan manga chumi nuwa chuan Golden Temple te kan thira Amritsar kan om chung hian lim takin hun kan manga zana te engma hun ol nei loving kan hun kha kan no khatra mai ni ti chuan Amritsar tang hian Hoshiarpur lam panin kan kal le ta Hoshiarpura kan kal to nuwa hianin kan naw an training na BSF hianin tuna hian mei chiani BSF hianin leader team leader an nge ni chuta chuan passing out parade na te kan ron clear vek dona kan ron da lang dona chung te po chuin lo clear vek anga chu kan next video ron da kan tumpo ania amairo chu tuna hian Hoshiarpura hotela kan luta Hoshiarpura tanga an mun kha darkar chan ve tlan ania chumi muna chuan zing daruk le chan vea taxi kan langa zing daria ta an parade kan thiranga chanu dar khat dar ni vela kan chuasan theitok tura kan in ngai dan ania chuwang chuan kan hun abula tanga top thlangin milo thlir sak don ania chumi pa kan hun mante he hi ronda lang kani Golden Temple kan tlo na tele Wagah border kan tlo na te kan ronda lang ania min lo hriat thiam kan du tin kan mi zo mei chia te an duai lawani ti lai kha ka soi du chu next video in lo en vek don nia kan mei che zinga BSF an parade na tur hemi huna kan kalna hian kan naw nge mai hi try to leadership teachers kan tiang chuanin tima khan anda aro pui ve shim in lo clear vek don ne bul tang top thlengin ole in zawai chu lom thu kan soye in lo clear zel don nia hei hi parade kan kalma kan hun mandan te kan ronda thei zong chu alo ni tikhan video pali karonda to apanga na chuan BSF kan naw mechia parade an nei na team captain te ron tang dona chung te chu team leader kan tia chung te chu in lo clear vek don nia tinama po personal interview po thei chuan ron nei ram karon tum don ania in zawai chunga kan lo me fente in zawai chunga kan lom
hay lai tania oh hay tian Pakistan border ania tuna hian than la don ni oh engin ni kan sila wa boy ni hian kan ni sadwin Pakistan le India border flag ani lak thanks siak na muna kan kala a monong khop mai video khanin lo kiranga kal du te chu he muna hian waga border an tia ta chon kan bakalania chuan hei hi Amritsar atangin darkar drive ani inkal ve don nia kan lo oh hei in chi bai na mun border an lo da fa mai boka nge ni tam takan kal hem le करने वाला था वो तो कोई ऐसा yan India ram lama khoma samer hi atari ania atari hi border ani a India khoma saber ani e o le lama Pakistan kan kal chuan nunung ber ni ma ya o kal kan thanem le khop mai anung lam zong atang na niya yan ni pui tam taksan line do lokal do ani lamatang suan kalbe tu hoka suan la om char buka